ole ler tu do takte zawain ji bai kala buk le vek chawa he voina chuanin ngal mul shim taksa mul shim titlak dan kan lo soi le anga hei muang hian zep thu a chiang lawa hei ka ngal ani a chawn te ni a ka hmul hi a tam ve ang renga kan tleirol laia kan at laia kan zia pun ani a hei tuna hianin tha ka te em mai hmul titlak na na ka man ber thin karon hmang don ni titlak dan hi thiam dan te om ve a vit ani a hair removal cream te ni a body po man thea zak hmula te po man the ni ti hian ka han noi to ka han met chuak to ka chuan hei ti hian ka han chul dar ta ni hei hianin a noi na te po kha chom tho ma se man mo phei chuanin ti de kha kan man lo te han chul pop popa ka han chul pop popa chuan hei ti hianin karon noi anga hi minute nga trak minute som chia tur ni a minute som ai re hi chu chia lo tha a chuan kan han chia don ni chuan kan chia anga intin nge om da zel dan te kan enanga ti fai ol sam dan de ol shil don chu ni chumo lo en zel ru a chuan video top lama hianin chung tina kan mamo thil pakhat thadeu karon sai re dona a top thlengin lo en lo join lo shelo palange chuan hetian keima chawn chu kangal hmul chu titlak tumin ka man thin vit chu ka han hmanga he thil hi a tha em mai a remove chiang boka a titla chiang em baka a dai re ni chumo hian thathum te noi loin ka han om lenga ron choranga kan noi lenga tiang chuan ka ti thin dan ani a hei muem ka ngal hmul khu sei veria do ne mi pa hmul te moi no te nge keima ngal hmul nge ni chan chu kan sei tang khan kan tleiro line kan ziat thina kan ziat punga kha lo thalawa zia kha hetiang hmanga ti tla kha alo tha alo pung lawa aron khong lo boka ron tau kha ngai rengin oma chuan he mi som vel chu ka lo chia ta a chuan entinge ka ti zel don ko ala ding fur meya ala fur hlom meya chuan he hi ti tlak dan thadeu lo shil don chu ni chu chuan osam to ka ti tlak dan chuan he ngal hmul nei nga mi te nom phei chuan hi a tha ve em a he hair removal hi til dang ka mang kwal ngai lo hi ma na tanga ka man thin ni a hei ka du em mai ni chuan heta hianin puan ka mang don ni ti tlak na hian mo dei mai na chuan tuilumin puan ka man tur kha tuilumin ka han sora chuan khami mang khanin khami a man ro ama chom kha mang lowin hemi puan mang hian ka shutla don ani tuilum hi indu chuan katlen lum menga tuilum bel pa ngai mo ke hi gizer ko na vain ka han ti rei dewa ka han do rei dew ni hi tui hi mo no hre thiam don nia chuan tuilum ron chhuak ka nga ka han sor fu dewa sor po ka ngai lawa in puan man tur kha ful tu ka sor po ngai lawa chuan ti hianin ka han thu mai don ni chu ko ti khuan zoi te shuk kha ni me na deuh shuk po ngai lawa zoi te in shuk po khan atla don tho ni chu khami atiang chom manga shuk ai chuan mi puan manga shuk hian atla chiang atla fai tam kimbik ka tia hei ti hian ka han thu takwar ani ka khup te ka hnoi veka ka han thu kwala chuan kho ngal hmul ngal mam tak kha kan lo nei le mai ni ma ka chuan tu mi pa ngal nge ti mai tur khan kan ngal te ka hmul dur to mo chuan chuan ngal hmul in lo ti tlak ve du chuan khami mang khan lo ti tla ula olsam boxi dai rei boxi namya boxi lo kha tha em mai ni nal hen me mo chuwang chuan ka zong chang em a ke chu thil dang ka mang ngai lo hemi hli ka manga tha he ka ti em a tunai chuan he eng mani wax ti vel sang ron chua ka mo ma se khang ngai ka ti reng lo he ti hian kan han chi ami som vel kan han chi a puanin kan han shu fai kwar me a fai hi chiang boxi a chuwang chuan tha he kan ti em khop mo gi chuan he hli ka mangani ti kha karon hril ve le chu ni chu ngal hmul zak hmul te hmul thleina ti dak thei vek o hi hmul shim kha ni mai chu tha em a lo mang ve din am tak chuan kha karon ti lang kha vit kha ani chumo
vet khania taksa po sang in hmul ban te po nyang titlak thei vek ani zak hmul te po mo heti khan puanin kan han shuwa tladuak duaka ngal mam deuh me kan nei le ta ni hmul om lo hmul nei lo ang men kan om le ta ni chumo kha in lo man vedu ta kal omang veru mana nuam em a ol sam bok si a chuan kan ngal te kha tingo ve le sotamo ti hian chuan ngal hmul chep chup kha in dulo chuan in lo mang ve don unia ti kha kan shil ve che uni chu ngal hmul zak hmul ban hmul moi hmul ti tla nan po man thei vek chuan helai hianin surf kalo hung chuak le ta a surf ti top meng in sukna powder mo sabon phut ti mai chuan tunlai classica akwa tui dul em a Thawmhnaw suk te ro harin dryer nei velem lo tan chuanin ni khat ta te lo ro mai lawa chuwang chuan hei helai hianin sabon phut tha em mai ui har chi ron da dona hemi impact fena impact hi chu arim tui mai baka aphuan thadu em a man tamangai lo ni chumo hei champion in hmunga he champion hi arim chu tui te chiam lo ma sengin Thawmhnaw suk a ui har ve em bokani chuan cheng soman pek po ama a pek lian te po ama bucket chom ang chi te om ve ve kani ti po kan soinga chuan hei a chan ve pek hi fena hi cheng som nga pangaman ani a aman ngai to po hianin a thatna ngai to phechon to lo em a hai medicare te po om thina medicare te po kan mang to a ui ma thawani chumo arim chu tui ma sengin a ui ma a he fena impact hi chu zan khat ka chia po in a ui nya lo ni chu atuka khan mo chuwang chuanin soft touch ang chi te po ka man telangai lem lo fena in man chuan mo rim hi tu em a aman ang ho hian atlom ang ho hian a tha ani chumo aerial te po ho hi cha tha a mase man hi to ve de hleka aerial hi chu chuwang chuanin man tlom si mitin ban phak te meng chuta sabun phut tha ka te em chu hemi te pahnih hi tun lai fura tan phei chuan an man tlak em ani tikha kalo sei ve le ni chu fena impact powder le champion ani chumo chu ani hei cheng som nga panga hian ke chan ve lai a dei theya a phuan tha em a tlo tlat bokani chu chuwang chuanin ka fak ka du thar em ani chuan chu kan sei to angin aerial ho te po hi Rimchhe hara an man hin rim tui boka Thawmhnaw suk a ui har ve deuh boka chong te po chu sheta ila a tui te pon om khamo aerial phei chu a tui hi ke po ka cha mek tuna han main bur khat kan hmang zo to tha ka tiriawa ka cha le me ka lo la thleng lawa chuan he super champion hi a made in a hianin a thapia na Thawmhnaw hi a ui har ve ni chuma ui ti mai la han Rimchhe har ani chumo kho han that lawani ni thum han chian lawa kho han phoro zung do po hian hemi manga su khi chu Rimchhe zung bik lo ni ti kha ka lo soi ve a Rimchhe thei tho chu nia ma se Rimchhe har ani chumo chuwang chuan ka fak ve em a he mi te sabon hi tlom si thasi a chuan ka ron soi ve le lua mani chu chuan ka channel te min lo en sak thina in chunga lom thu ka soya min lo en saka min lo share sak thin tur po in clear tu te ka lo som le chu ni in zawa in dun tan chuan bye bye mutui mang tha le vek phot ule